South Korea khopui Seoul chu alien hovin an ron run thu tawangin high school no pangte chu sipaya tang tura ti han ni hloma an kem pana an tlan lai chuan kong laka an chuan na motor ha accident lat mai an wa chuanak nak nu chuan an zinga an thianu pakhat chuan liam na tak alo tuar renga boy som ngalin chet lak le dan tur mai an van thlang le an zinga chakber chuan liam tuar nula chu hapua malam pan chuan anin zui chuak ta ni reife an kal nu chuan in rau san to han muhlawa a hliam tuar ber chu muthadam tirin a hliam te an boy soma an zinga pakhatin phone manan tum chuan alawin disconnect vek boxi chuta pon lama thom an hria alien te chi ten ron hlain chen khat pona omte chu in chunga han tlan lut ngal khothim thleng lau thong le khuring alien ho thom re hun han ngak thapa an thian nu hliam tuar la chuan a zual lam apan zel zanrea alien ten thom an ron nei le a in chunga an ron lu chil tanta pona chuak watin hanin bei ngala an sahim nan garasa han tlan lut le chuta chuan pickup motor halo om hlawa ma se acha bi han huzo thlat lo an vai chuan in thurualin an ding khoma alien te chu atop thlenga lo bei le an tum ta ni